Vawiin ni 24 thla 12 sanghnih 24 khan mahnia airfield venga V_D_P kum pawhin an vuak hlum tak David Lalmunpuia kum 31 ralna hun hman a ni a heta a ralna a sum tling khawm pe tu te hi mi hrang hrang thingtlang lam leh Aizawl lama mite niin whatsapp group siam a ni a whatsapp group ah hian mi sangkhat leh tlem awmin sum an pe khawm a ni. He ralna ah hian mi sawmpanga lai thawk chhuakin Zemabawk tawngtaina dar hnih khan a inghak khawm a chuta tang chuan David a in te David a te in lam chu pan niin citation te hlan a ni a chu mai bakah zai ho na te thusawina te neih a ni bawk. David Lalmuanpuia kum 31 airfield veng boral chungchangah Mizoram hmun hrang hrang atangin lei natna leh tawrhpuina sum leh pai Gpay hmangin ralna a lut khawm a. Hei hi Aizawl lama David Lalmuanpuia lei nattu Aizawl thalai ten lo dawng chungin ralna programme pawh an kut ken nghal a ni. Ralna sum tling khawm hi a vaiin cheng nuai khat singhnih sangli zanga sawm niin he ralna a kal tha lai ten veng leh khaw chhungah buaina leh harsatna a awmin mahni maia khaw tuala lo inchin fel tum lovin thuneitute hnen thleng se kan ti a. Hetianga tharum hmanga thihna thleng ang hi Mizoram hmun khawiah mah thleng tawh lo se kan ti a ni tiin he ralna he ralna programme a an neih chhan hi an sawi a ni. An fakawm khawp mai a hei Christmas dawn nia buai lai te a ni a chuti chung pawha mi sawmpanga lai an thawk chhuak thei hi an fakawm ka ti tak zet a chu mai bakah mi inphal David-a lainat tu. Ten pawisa heti zat an an pe hi an fak awm ka ti a a let tam takin Pathianin mal a sawm ngei ka ring bawk a ni. David-a hi leinat tu a ngah hle mai a Mizo thalai te mi hrang hrang khaw hrang hrang leh Aizawl ami te pawh kan rilru an a tlang a ni. Heta mawhphur tu te hi dan ang taka hrem ni se kan ti hle bawk a. Hetiang hi thleng tawh lo se khawtin vengtin V_D_P te in enfiah nan te lo hmang se. Hetiang hi thleng ve lo se tun hnuah chuan thleng tawh lo se kan ti khawp mai. David-a ralna sum leh pai lut atang hian citation te siamin ah a bak zawng chu hlan a ni a. Group admin mi puitling leh fel tak tak ten an zuk hlan a ni. Kan sawi duh leh lawk chu hetiang David a thihna chungchang ang hi thleng tawh lo se misual rukru hetiang te chu kan man a kan dawp tur chu a ni mahse a hlei hluak lutuk a han invuak pawp pawp mai te a invuak hlum hial mai te hi thil dik a ni lo va dan pawh a ni lo va dawp lai te chuan ke velah te chuan invuak pawp pawp te kha chu awm lo thei lo a ni inbeng te pawh kha mahse nunna hial han in laksak mai hi chu a rapthlak khawp mai. Mihring hian dikna chanvo kan nei vek a hetiang te hi inzah sak tawn hi a pawimawh em em mai a V_D_P hruaitu emaw V_D_P member U_M_A hruaitu U_M_A inhmang tak kan ni nih pawn hetiang mi te ber te mi rethei te chungah hian khawngaihna kan lantir ve hi kan tih tur a ni. Tumah hi inthlei thei bik an awm lo a mi hausa leh rethei pawh inthlei thei bik inthlir thei bik hi tumah kan awm lo. Nunna hi eng pawisa leh pawisa in khat pawh hian a lei thei lo hrim hrim a chuvangin kan dikna chanvo mihring nge kan dikna chanvo kan human right hi inzah sak tawn hi a pawimawh khawp mai. David-a chhungte leh a nu tan khan a rilru nat thlak dawn khawp mai. A hrim hrimin mirethei leh hmeithai hi chu kan zah vak lo deuh hian a lang mi hausa leh eng emaw thil ti thei deuh hlek leh mi hausa ve deuh hlek te chu ni seng chuan khatiang khan an sawi sa hlum an vaw hlum lo tawp mai thei a ni tih hi a rin theih. Chuvangin hei hi in enfiah nan veng tin khaw tina VDP, yma duty tih vel te hian in enfiah nan hian hmang se a lawmawm khawp ang.